Ole Vietnam in the lai khanin American pilot pakhat plum a hi awma ti chuan jet fighter khal thina nia a fighter ne na raldo tura a chuak chu surface to air missile pakhat hianin aron kap fu pal ta hlau maya ti chuan lo thei lovin a thlona chiata ka wang chuanin thlona atang chuan parachute a zuan chuangai ta a parachute nen chuan thlona atang chuan a zuang thla amai ro chu a parachute hianin mel ma umna muna atlak puya wangin Vietnam sipai ho khan an lo mana ti chuan rei tak mai an tan tira kumruk zet mai an tan tira ti chuan indawa top khan ani pon chu avele ta ti chuan pilot plum pa hi kum soma liam ton nuwa New York khopuya restaurant a hian an nu pa hian an lo thua chu ti lai tak mai chuan pahmel lema bervedeu hianin aron beta a pilot plan pakha ini tiro aron tia oni engtin nge min hria ta te pilot plan pa inia khami kum khan Vietnam indolai khan I fighter I khala ti chuan I fighter net I thok chua ka mel ma ten an kap tha che tiro te chung le zel chu engtin nge hria ta engtin ka hriat lawang khami I tho chua don zing khan I parachute I pai tura kha ka pek ania keman ka da that ania ka siam fel ania I parachute ka awak ta aman tlakem atita plama chuanin uak te lul mai khami nia khan parachute ka uak lo ta sela tuna hianin damin ka om to ho lawang tina lo chang ta ni ti chuan chumi zana chuan plam pakha amu hil lei thei talawa alet maya angai tua chianga khapa anna tho na huna na niam te thok kha engtik lai ma in zinga good morning emo idam emo in thamo po atingai mia lova alo en liam vel mai thina amai ro chu khapa apoi mo ti po a hriat lo kha anun na chan chuak tu a parachute lo siam fel tu alo ni ti an ngai to khan a in chir em mai ni ole mishing te kanan chapo khopa kan na tho na huna tle man niam deu thokte trangkai vak lo anga langte kan trangkai puilu tuk tur lo ang te phei hi chu a kan be thape lo tlang pui thina ni amai ro chu kan hriat me lo yan heng mi te hian kan nu na poi mo na tam tak an lo nei thina tren khat te phei chu kan hriat me lo hlan hian kan nu na chan chuak tu te kan om lo hlana kan thla wang ho tu te an lo nei thina ni ole inuna iton kha tu po ni sela eng anga na niam po thok sela eng anga ro pui lo po ni sela isiat mia lo lai khan akila lung trang kai zok ni in inuna poi mona an nei fo thin don ani ni ma sela mishing te hian hei hi kan ngai tua chiang lo thina kan ngai tua thleng lo thina kan duna poi mo na nei te hi an poi mo ani ti po hi hril kan tum lowa hril na chang po kan khelo thina ni ma sela heng lom thu hril na chang kan hriat mia lo kan bula omte kan na tho puite kan na tho na muna na niam lam zok thok te hi a chang chuan kan nu na poi mo na nei te po an lo ni thina ni chu wang chuan eng po ni sela mi zo upa khan ni lampui chang khata mi an be chengai lo an tia kan nu na kan to te hi kan hriat mia lo po ni se po u idam mo ani lo pon good morning le emo ti thini la train ka hria le hei tu na hian thala in khom puina kan kala ti chuan Gujarati nu ho kan hiam ve te an for grade ho yan chomin sem thina ti chuan cho kan ei zo rual chi hian an bula ka vakala tukira incha sem chu avan tu em voina incha sem ka avan tu em perfect food ani thank you ka vati thina an lo ve em mai ni ti chuan an ma ni phak tok khan min du sak ve an chapati te ka min han petama an cho me kan te ka min petam deu thina ngatinge
เฮงมีแต่เฮียนอันนุนะลมทูหินที่อันดงขาดไม่นี่จู่ฟังจู่กันนุนะเฮียนตูโปฮีกันนุนะเฮียนินเราอมเสละนี่ที่นักกันโตชินเตกันจะเซมตูเตนเนี่ยโมกันตุยเซมตูเตนเนี่ยโมกันฟกจุกิดากันโฟนเกรเตนเนี่ยโมอันนี้เราเวกปนมุนเพียเตนเนี่ยโมตูโปนี่เสละอันนัทโหยอปุยโมนี่ที่เชียเฮียนทินอปุยโมนี่ที่ทิลุงปุริงดเราเฮียนเขาลมทุยขิลทีนังโอลมทุขิลอายดนนัวมิโคเวลาฟังไม่นี่จู่วางจวนมีเฮาซาเตน่าสร้างถกตู้ได้จนลมทุขิลอันดงต่ำไม่นี่อามาจนนันเนียมโจกถกเตอบีกินนันเนียมตักอังจีอติฟายอังจีเตเฮงเฮาไปจนลมทุสวยนันดงขาดนี่มาสนนี่ตินะอีออฟฟิศที่ไฟตู้เตนี่ตินะอินบุลเพียดไฟตู้เตตุยรันเซมตู้เตมออันนี้เราปนคอลายที่ไฟตู้เตแท็กซี่อีจวนนัแท็กซี่ขัลตู้เตนี่มอตู้ป้อนี่เสละลมทุขิลชินละลมทุขิลที่ก็สวยตัวอังคารดนนั่นหนัวมาจู่ฟังจวนโหนี่ตินะกันโตที่ลมทุขิลชินอูไว้นะอีโตแต่ข้าเองมีป้อนี่เสละลมทุขิลละอีลมเสียเลยอีนูน่ะอันปุยโมเสียค่ะขิลชินังเจกันนูน่ะเห็นปุยโมเราตักอันน้อมเรามีซองอันปุยโมฟิกไม่นี่มาเสละปุยเบิดอันปุยโมเสียกันหมูสักเทียมเราไล่หินี่จู่ฟังจวนตูมิชิงป้อนี่เสละอปุยโมเสียหมูเทียมละลมทุขิลชินละนังป้ออิลิมังอ่ะอีมีโตป้ออันลิมโดนนี่ลัลปันมัลมินโซมฟิกโรเซ